ole ngai thadu te chi bai le ve kule kadam lawa wangin hun engemaw chen thon thu karun da theilawa poi ka ti hle a tuna po hian kaladam chiang vak lawa ka o te hi ngai thla ka shom via wing ka jinga min lo she thiam sham turing ka ngen chawani man la hian sumdong hausa tak pakhat chu sumdon na thila ajin chuaka tuipui zau taka chuan thlipui na taka lo thokin along chu anwai ta vak maya long chuan tuar lovin mun tam taka ake dara sumdong thil nei zong te chu tuipuya chuan apil ta vek maya ni ma se van nei thlak takin sumdong chu adam khachuak thei shama har sa takin vaw kama awak chuaka chuta chuan jam huai mel chetak chu lo dingin sumdong hna chuan engwanga lunga em nge ni alo zota sumdong chuan tuipuya hian kalung thlipui na takin minwai chhia chaka ka poisa le bungrua te ka chan ta vekani ka fapa no pangte in tuna hian min lo ngak ringa engma ka nei taxi lawa chuan ama chu engtin nge ka enkol ta kang ka shilawani atia jam huai chuan lungai ma ta che ama aya ale tam taka hausa turin ka puidon che lom ma se chumi aya chuan inai ho huna ike ina adai masak ber chu min pe ve thung turani kumchom pani nuwa chu thil chu la turing kalau kalang chu acha em atia chu thu chu asia chuan sumdong chu a hanin ngai tu a jau jawa in ka thlen huna ka ke lo khoi ma saber tu chu ka uite ani nge yang ka ui chu van nei namin thlen tu ni don ani chu thil thata ka ni lom ti in angai tua jam huai ne na chuan aduanga ti arem ti thu ashilta a ama chu man tangkai adu wangin tuipuya thle po kha jam huai chuan a thlen tir ani ti reng a shelavani ti chuan a in lampanina a hota a in a thlen chuan a be se lo takin a fapa no pangte chu ama lo lom tur lo tlanin alo kwa chuk maya chu chuan sumdong chu a thongin aduam na wangle thil ngai tua chiang masalawa thutlung na alo siam maya wang chuan a in chirin poi ati to hle ani ti chuan lungai em in in chung pin tan te a chuan jam huai thu soi kha adik nge yam ti fia turin a han chhauta a thing rem zong a chuan rang ka chakle silver alo khat vek ti chu a han muta ani jam huain atiam ange chuan a hma zong a in sumdong chu alo hausa zual hle a ama ero chu a thil nei tam tak chuan a ti hlim zo chuang lawa engtik nia emo chuan hausak na ne na a thleng tak a fapa chu ala pek nge angai don ti asia da wangin alungai em mayani kum engemaw zat nuwa chuan sumdong fapa me suna chu lo thang lianin tlangwal mel thatak fingle huai sen em alo ni ta a ama ero chu kumsom pani kalta chung zonga apa lungai le lau thong mel taka om reng mai chuan me suna ngai tuana ati buai thin hle a abik takin apa ina en chang te chuan thil engemaw thupa nei nge ti chu a she theya achunga chuan eng thil nge thleng hriat adu hle ani zan khat chu me suna chuan amu thilain amu manga feji a hmua feri chuan kumchom pani kalta a apa thil ton chu me suna chu a shilta ani ipa tlak chiat vek theinan jam huain tuipuya thlipuin atakle tirin alonga ti chiat sak veka chumi nu chuan thil I tom tak mangin jam huai chuan ipa chu a thlemta a ti chuan ipa chuan a thu chu zomin bumina a omta ni atia me suna chuan ani chuan kapi kapa chu engtin nge ka chanpui theyang chuan chu ram huai chu kanwai bo theidan turpo min shil theyem ti in feri chanpui na chu angena feri chuan lungai ma de che tlangwal ka shilang che hian ti zela ti chuan limna tam takin alo hmuak ang che ma che chona then khat I ma chon ve angai dona
ipal tlang ngei po angai don ani ati a ti chuan ferry chuan jam huai laka changa atlan chhuat thei dan tur Mason a chu a ko hmu hnu in a kalbo ta ani tlai khat chu sumdong chuan a fapa Mason a hne na chuan kumsom pahnih kalta a athil ti chu a hrilh ve ta a poi ati zia le a inchhir zia te a chei boka ma se apa thu soi a hriat hnu po chuan Mason a chuan apa chu adem reng reng lova apoi lavania kapa thil engkim hi a thale vek don alom lungai to reng reng su ti in alo hnem zoka ti chuan atopa chuan sumdongin a hupur em ni chu alo thleng ta a jam khwai mutur chuan an pa fa chuan tuipui kama an kalta ani tuipui kam jam huai ne na anin hmu na tur hmun an thlen chuan Mason a chuan apa din na chu bial takin a rin huala ama po chu rin hual chunga chuan lut ve in jam huai local hun chu an lo ngak taran mai ani hun engemaw chen hnuah chuan jam huai po chu alo thleng ve a sumdong hne na chuan hei putar kumsom pahnih kalta a min tiam chu la turing kalo kalani tuna hian ifapa chu min peto ro le ati a sumdong chuan nilove ani hi ka fapa nei chun liao liao wani sin ka pe thei lawang che chu a chuan irang ka chak min pek zo zai su lakir le jok mai ro ti in alo changa jam hwai chuan nang hi dot soi hmangini hi ithu tiam chu bo chiat idu ti na emni chu tiang chu a thleng lawang ifapa chau hi kala don ani ati a thinrim takin Mason aman tum chuan Atlanta ngala ma se eng tiang po in tum ma se rin bial chunga chuan alu thei mi alawani chu chuan ati thinrim zual sawa he rin bial hi engwang te shep nge ka kaltlang thei lo le ti in ain shau satun tu na Mason a chuan he rin bial chunga ka chung hi chuan min khoi thei chuang lawang thu tiam chungchang kha chu thei ngilin irang ka chak chu la let le jok mai la a that zo ka ring alo ti ve a jam hwai chuan rang ka chak chu ka momo lo ve inun na hi zuwa tura min du ni chuan in longa kir le vatla kalbo thuai ro chuta chuan idam kho chuak thei ta ni chuan ka kalti rang cheti ka tia me ati a Mason a chuan jam hwai thu pe ka nga ti chu arem ti a thing hmanga siam long lenga chuan chuangin apa chuan tuipui lama chuan anur chuak ta ani jam hwai chuan Mason a chu alo thlir renga avan mol tak em apa lungpo kati pil sak to a tun chuma po hian enge thleng vak chuangang le avan nei bi ngu tange mo chu ati a Mason a long tipil tur chuan thlipui le tuifon na satak asiam ta a ti chuan Mason a chu tuipuya chuan apil ve ta ani chu chu a hmu chuan apa chu ake chheveka leya chuan thingthi in atap zoi zoya afapa chung tur chuan mitam takange na ma se tu man anjong mu zo lovani van nei thlak takin tuifon chuan thliar kar pakhata Mason a chu alen chuaka tuipuya tang chuan him takin a chuak thei ta hlavani ma se Mason a chuan a na hmun chu khoi lai nge ni a she thei ta tlat lo maya a han hoi kwal vela a na tanga hlavak lawa chuan lal in ro pui le magdang lam tak chu awa muta a kajilawan cham to em o so lalina son kalin ei tur ka vadil top mai te ang ati a lal in lampan chuan akal ta ngala lal in chunga a han lu chuan do kan ro pui taka ei tur tui hnai tak tak lo chu a hmu a amai ro chu mi tu ma a hmu mi a lo thung ani in chunga chuan mi tue moin omem ti in Mason a chu a aw lo lova ma che chang tu anom lova kajilla chu atam to em mai si engtin nge mokati don le ei tur sotlem te kalo eyanga mi tu emo an local ta ni le ngai dam kalo dil mayang ati a dokan chu kilin ei tur chu a ei tamial mial mai ani ma se makdeu main
ai zo vek nu po chuan tu ma an lo la kal chuang lova makati em awangin chulal in chu fan kual ajil ruk ta a pindan pakhata avalu chuan rul var lian em chu awa mu a makati in chu thil chuan a chhong hle ani chu rul var chuan mei suna shil hai mel mu chuan thil om zia alo shil fia ngala min hlawim ni ka hlom lavania helal in nei tu lal fanu har pari kani a jam huain nupuya min nei atuma kalau du lawa wangin rula min chantir tani khongain min puisha mangche atia meisuna chuan lal fanu hne na chuan meisuna kani a chanpui che chu ka chak lu tu ka lom lal fanu chan chuak tur che chuan he eng thil nge ka ti ang min han shil ta che atia rul war chuan helal ina hian zan khat ijia angai dona zan khuwa in laumi alawa tui takai mu hil the ani chuan jam huai an chia chu hli ani anga chuan atuk zinga chuan lal fanua kalau chang le to don ani ti in meisuna chu ashilta ani tlangwal huai sen tak meisuna chuan lal fanu har pari rul war changta chanpui chu arim ti a chulal in mak tak chu launa ane ilem lawa wangin zan khuwa in tui takin amu hil thei ta bokani atuk zinga chuan har pari chu mishinga alo changta tak taka chulal fanu mel thatak chu amu chuan meisuna chuan makati in athlir ngoi mayani lal fanu har pari chuan meisuna chu ama chan chuak tu ni ti sha in lom thu ashilta a meisun keima le helal in pumpui hi nang hian min chan chuak ani ilaka hian kabana sa hle mai ani na taka chuan mi tu po min chan chuak thei tu chu pasalatan kanayang ti in kalau in tiam to ni chuan nang hian nupuya min ne chu idu do nem ati a meisuna chuan rang takalo changin te reng mai lal fanu engdin nge kan har thei te lulang cheni ti pa in lal fanu kut chu awana ti chuan an chia hli ani ta ka chuan lal in pumpui chu ama zong ain alo moi zwala a che vela chuan mi pui tam ta ka an lo om le tabokani lal fanu nen anin nei ta ka chuan meisuna chu lal tharni in anu pui mel thatak lal nu har pari nen chuan lim takin an cheng dun ta ani ma se meisuna chuan apa chu a thengil ngai lawa angai em thina ti chuan anu pui ne na chuan apa chungchang chu asoi chuak ta a harpar kapa chuan kathi anga angai do na wangin tuna hian lungai takin a om nge yin ka jing chu wangin kapa tluakal ka du tak zet ani ma se kanin lampan na kong po kashi to si lawa ka tlo the dan tur chu nang hian min ngai tua sak the angem ati a lal fanu har pari chuan meisuna hne na chuan heti hian soya he zungbun mang hian iduna pia nga ikal theyang ma se hei hi sherengla I hne na min shuainan he zungbun hi mangai mi aswang che ani lo chuan zungbun an chia hian a hna thokin buaina lian tak kan tok mayang he thlai chi hi kengtella leya itunga thinglo chawin rang ka chakle silver tam tak asiam chuak don ani thatakin vongcha angche ilama mo don ania ti amei sona chu shilin zungbun le thlai chi chu apeta ani meisona chuan ole kalome ithu zoi hi kalau shi reng don nia ati a zungbun chu enin kapa hne na ho kaduni ti in a han chama chu thu chu a soi zo rual chuan an ina apa bula nge chuan alo om reng to mai ani kapa kalau ho eti in meisona chuan lim takin apa hne na chuan asoya apa chuan makati in alo lom ema o kapathian kamu mang chu ani si lo mo ka fapa ini tak takem alo ti chula afapa chu ahan en chianga lal thuam alo in belawang chuan amakti na azwal hle ani chu chu sha in meisona chuan thil om zia alo soifia ngal zunga
rang ka chak lal ina lal ber kani to lom ka pa kanupui chu lal vanu har parinia atia apa chuan ka papa min ti hlim the nan do ti soi kher angai hle nem ka mu che hi kalom tok via vania engtin nge lal vanu chu nupuya ine the te lulang ni minaran ve mai ni hi alo ti a mei suna chuan minrin theilo chuan imit nge ya I mu atan lal vanu chu heta hian kalo hruaya nge atia kanupui har pari rang ka chak lal ina lal nu chu kan ne na local thuai turin ka du ni ti in azung bun chu enin thu achama asoi zo ve le chuan anupui har pari chu apa nen an ma chuan alo lang ngala lal nu har pari chu alom lo mel hle a oi ni lo engwangin nge ka thui oi lo ni zungbuna chual an chia hian na thokin chiat na na sata kan tok ngei do na ni hi atia chu thu chu asoi zo rual rual chuan thlichak tak lo thok ngalin har pari le mei sona chu mun shan ve ve a achem bo ta a lal nu har pari le rang ka chak lal in chu jam mai hian ngai lawa da an ni a mei sona iro chu thlaler kho har tak tu ma tlo po ngai lo na a alo ve thunga azung bun po chu abodai mai bokani athil ti wang chuan mei sona chu ain chhir em a engthil nge mokati tak mai le kanupui thu soi kha lo zomila thatur keima wang liaw liawin har pari chuan buaina tok ta ni hi ka chan chuak nge angaya ni atia thlaler chukal tlangin phul zau tak mun chu azuk thlenga chulai hmuna chuan mite pathum an ro mu chua thar chung changa lo in hnial mek te chu a hmu a mei sona chuan engein buaina chu kapui thei cheu ngem pu te u a han ti a mite pakhat chuan heng ro pathum hi kan chara in sem dan tur kan lo soi ho mek ani atia mei sona chuan o animo chung ro te chu engthil nge ka mu ve the angem ti in azota mite pakhat chuan heng kan ma mi lukhum mi mu theila wasiam theitu te peikhok du na pia nga mi shwai theile botol achunga thil engpo tan tir theitu te hi an ni e an vai hian an hlu em vekani ti in alo changa mei sona chuan heng hi thil mak tak ani heng thil mang hian har pari chu ka chan chuak thei nge yang ti in angai tu a mite te hne na chuan ole acha e tuna hian keipo in ro hlu tak ka nei ve a in ta ai po hian a hlu zo ka ni chu sem shan a ol sam em le ngal kan thil nei chu in thleng ta ila kan zawai tan hian a that zo ka ring ani atia mite pakhat chuan chu eng ro nge ni min bum chu an em lo mo alo ti vata mei sona chuan hei hi nia han en ve te u ti pa in a thlai chu leya a han the thla a chople chilin thing chu alo tau ngala an hmu lai nge chuan lian em a thang lianin rang ka chakle silver theira tam tak achiam chuak bokani chu an hmu chuan mite pathum te chu an phur em a tha hle mai kan ro zong ai po hian a hlu zo ka ni hi an ti a mei sona chuan an hne na chuan he thlai chi hi a ip chop hian ka pe ang cheu a chunga hian thlai chi tam taka oma in pathum hian a in za thewin in sem thei don bokani chu a fer viau lo mo a han ti a mite te chuan o te reng mai kan du e an lo ti thuaya ti chuan mite pathum te chuan mei sona thlai chi chu tha an ti em awangin in thleng chu an rem ti tlang ta a an du em chan ber po an pathum chuan ol samte in a in zata an in sem thei don wangani ti chuan mei sona chuan har pari zon mu thei nan magic phekhok chu a han buna mun pakhata phekhok chuan a shwai ta a chuta chuan mei sona chuan pitar pakhat tokin a chan puina angena kapi khongai takin ei tur min pe theyangem kajila cham to lutuka a han ti a pitar chuan o te reng mai ka ina lo lutin
lo chol ri ta che ti in alo changa Mason a chu a ina shwai lutin dua takin alo mi khwala e tur le in tur tui hnai tak tak te alo chop chewani ti chuan chu Peter ngil nei tak chu ama a Masonan amu manga lo mu to feri a chuan a chang tamaya Mason a chuan makti takin nang hi min chan pui tu feri kha ini ti ro ti in azota feri chuan inu pui le rang kachaklal in izong mek ti ka sia a heta hian chan pui tur che in kalau kalani atia Mason a chuan kapi tuna hian kanu pui chu khonge om isia em ni ichunga hian kalom tak zetani alo ti mol mola feri chuan heta changa hlataka inu pui chu a omani ma se lungai lola he I phei khok hian mit khap kar le ka anena chuan a shwai thleng thei don che ni har pari le rang ka chaklal in chu ram hnuai je taka omin ram hnuai khan athunun le to ni ti in Mason a chu a shil ta ani ti chuan feiji in a shilang chuan Mason a chu a phei khok thil ti thei tak nen chuan ram hnuai je tak har pari omna chuan akala lal in bula thlen chuan mu thei lo na lukhum chu akhuma lal ina chuan aluta ani lal in chunga chuan ram hnuai chuan khovela thil pek hlu ber ber mangin har pari ru chu ne alo tum me ka chumilai tak chuan Mason a chu avaluta ram hnuai in har pari thlem na na aman mek lunghlu hlang pangpar khoina chu anam thlak saka chuata chuan atlake ta vek mai ani ram hnuai chuan lungai takin pangpar khoina ke ta vek mai chu a ena chuti lai chuan Mason a chuan alukhum chu phelin anma a chuan a inlan ve ta a ram hnuai chuan makti le thinrim takin nang le bok mo ilola dam reng ani mo alo ti khur khura Mason a chuan nang ram hnuai chual pa kapa itina to a chuan tu na kala ka changin kanupui ilola bau le vel ani mo tun chum hi chuan ka chhuat to hau lawang che ti chuan midang tu ma itina le thei to don lawani ati a magic bottle chu enin thu achama magic bottle he ram hnuai chual takhi ichunga min shen be sak turin ka du che ni ati a asoi zo rual rualin ram hnuai chu magic bottle chunga chuan atang ta ani har pari chuan Mason a chu mu le alo in be se ngam to lawa ma se Mason an avoi ni nan a chan chuak le ta chu a hlimin alom hle ani Mason a chuan a thu ti am hlen lawa wangin har pari ne na chuan ngai dam adila kati palani har par ka thu ti am bo chia in ram hnuai thunun na hnuaya ka tan tir le chia ma se tu na chuan thil engkim a top ta e thlamuang takin om to ro tu na tang chuan kumkhua in kan om dun reng to ang atia chumi hnu chuan an chia zung song chu hli ni in rang ka chaklal in chu a om na nga ya chuan akir le ta a Mason a chuan apa chu a she renga rang ka chaklal ina chuan shuain dua takin a en kola ti chuan har parin en chuan jawrel dunin andam chung hun chu lim takin an hmang ta zel ani